Kan Pathian thu Bible hi thlarau leh taksa damna atan a tawk em em ni. Rilru leh thlarau tih tak zeta kan tawngtai a, Bible kan chhiar a, ral thuama kan hman chuan Lalpan tih theih loh a nei lo. Kan thinlungah thlamuanna min pein aman min awmpui ve zel dawn a ni. Kei Ziwinni zu zuar, local zu meuh pawh zuar, nupui fanau te pawh duh loh tianga mal taka nun khawhar taka awm pawh Lalpan simna hun min pe a, amah amah pana amah ka hnaih hnu chuan hei ka taksa pawh pangai takin a awm a ni. Hei kan hriat ve reng a ngai, sual leh tha lo niin kan inngai fo thin, tumah mi fel kan awm lo a dik reng. Rawm bung thum chang sawmah chuan tumah mi fel an awm lo, pakhat te mah an awm lo a ti a ni. Mahsela midangte an fel lo, an tha lo ti ngawt loin Mahni nun theuhin en ila, midang nun en loin keimahni in en ila, sim ngai kan neih te sim ila, Lal Isua pan ila hnaih zel ila chatuana nunna Lalpan min pe zel dawn a ni. Lalpa i hnaihin i vuan tlat ang u, in ngai tlawm leh thuhnuai rawlhin Lalpa Isuan ropuina lo chang zel rawh se. Amen.